Bulgaria rama Pitar Mitdel, Baba Vanga an ti chuan, Vladimir Putin an khawvel ro rel don tiin alo hrilhlawk. Mishing rilru hi malam hun hriat chak nai na khata, kan malama thil lo thleng tur hriat thei dan kan zonga, hrilhlawk thei te po kan vir ruai thin ani. Abik takin khawvel omzel dan tur te hi kan hrichak em hlom thina. In do tu thang alo ria, Russia in Ukraine arun ti kan hriat rualin kumsom ni paruk liam ta boral to, Baba Vanga hrilhlawk na chu aron lar ta hluai mai. Baba Vanga hi Bulgarian mini in kumsom pahnih milek ani lain amit adela. Ma se thilpek maktak mai adonga chu thillawm tur mulok theina anei anti ani. Kumsang ni pakhata 9/11 attack lawm turte, ISIS ho lo len turte le America President somli pali na chu mihang ani tur thu te kha alo hrilhlawk dai to a. Khawvela thil lo thleng tur hrilhlawk za somriat panga te chu alo thleng dik zel ani anti. Aboral ma khan kum sanga somsari pakwa thlenga thil thleng tur a soilok chawa. Kum sanga somsari pakwa hi khawvel to phun tura asoi ani bok ani. Chungchang makle tun borua ka wanga mitenan ngai venta em. Russia President Vladimir Putin hian khawvel puma ro ala rel don ani ati hi ani. Daily Mail UK in a report dan chuan Baba Vanga chuan thuziak tu pakhat Valentin Sidorov nena Russia chu khawvel lal alani anga Europe chu ala tu sopang ti na soya vurang main an vain an tuira langa ma se pakhat chau chu khoilovin a omang Vladimir ro puina Russia ro puina chu tiin asoi ani kum saka zakwa somkwa paruka boralta Baba Vanga hrilhlawk na hi aron thleng dik le angem hunin ala hrilang chu